Tuk thar duhawm chibei tuk chhuanawm vek ule. Luka bung 13 chang 23 atanga 25. Tin, tu in emaw a hnenah chhandam te chu tlem te em an ni a ti a. Tin, ani chuan an hnenah kawngka zimah chuan luh tum hram rawh u. Ka hrilh a che u, mi tam tak in luh an tum ang a, an lut thei si lo vang. Inneitu a thawh a, kawng a khar hnu chuan nangni pawnah dingin, Lalpa kawng min hawn sak rawh tia kawngkhar in rawn kik hunah anin khawi lama mi nge in nih ka hre lo a che u tiin a chhang ang che u a. Amen. Kan Lal Isua'n kawng ka zim a tih hi vanram kawng a ni a, Pathian ringtu piangthar inti vanram kai tum hi tam tak kan ni a. Nimahsela, vanram kai tumna zawng hi kan lut dawn reng reng lo tih min hrilhna a ni. Engkim hre vektu Pathian hian kan thil tih ang zelin min lo rel sak, min lo en dik dawn a. Kan Pathian thuah chuan hmasa ber pawh a awm thei lo va, amah ngeiin tin ngai teh u, hnuhnung ber te pawh hmasa ber awm tur an awm a, hmasa ber te pawh hnuhnung ber awm tur an awm a ti a. Lalpan a thu thianghlim kan zavai tan a thar zelin hman min sawmsak theuh rawh se. Amen. Nilai ni hlim takin ni hman nuam Lalpan malsawm zel cheu rawh se. Amen.